Charlie Wilmanson hi kum zabi khat zeta upa tawh in ropui tak mai a ni a. British ten India an awp hun lai daih a sak tawh kha a ni a. A chhan tuman an hriat si lovin hun eng emaw chen chhung chu rauhsan lei lawk reng a ni thin. Simla tlang mawi tak maiah a ding to lurh mai thin a ni. British officer Victor Bailey leh a nupuite an chen atang chiahin he mansion hi a hrang thin tih an hre ta a ni. Victor hi kum 1913 khan Assistant Secretary of the Railway atan ruat a ni a. Tichuan he hmunah hian awm tura tih niin he mansion hi a senso lam te a hniam deuh avangin hun kal tawh lama a chanchin hre si se lo mahsela an luah ve ta rawih mai a ni. Victor te nupa luah hma hian he mansion hi sipai officer pakhatin a luah thin niin an sawi a. Chu pa chuan inchhungah thil mak tak tak thleng a report reng thin a. Tlangval la naupang tak mai, British mi ni awm tak thlarau a hmu thin a. Thinrim hmel takin amah chu a melh khui khui thin niin a sawi a ni. Zan khat chu officer pa chu len chhuah tumin a room chu a kalh tha vek a. Inchung sang ber pindan a awm a nih avang chuan hnuai lam panin step ah chuan a chhuk thla mek a. Chutih lai tak chuan a room ni ngei tur atang chuan darthlalang keh ri leh thawm ri thuai thuai mai an hre ta phut mai a. Mak ti takin an tlan chho nghal a, a room kalhna an han hawng chiah mai chu le. Inchhung chu duh tawk a sua sam hrep ang mai hian a lo hnawk kawi ngei nuaih mai a. Bungrua reng reng chu nasa taka tihchhiat vek niin darthlalang te chu an keh sawm vek mai bawk a. Bungraw chhe loa ram pawh a awm lo a ni. He pawi khawihtu hi hriat tumin an buai hle a, an buaina ber pawh han chhui tanna tur an hre hlawl lo a. Midang hnu hma ni thei awm pakhat mah an hmu miah lo a, misual luhna leh chhuahna tur han rinhlelh tur ik an hre bawk si lo, an bang bo tak zet a ni. Mihring chu ni sela tu emaw tal chuan an hmu ngei ngei lo thei lo a, a chhan chu chhung lama a rik bur bur laiin kawngkhar bulah an ding tawh a, kawngkhar hawn rual chiahin thawm pawh a tawp ve chauh a ni. Thlarau sual hnathawh ni ngeiin a lang tlat a. Tharum thawhna thil rap thlak tak tak te a nia vang chuan an tan a la hlauhawm thei tih hriain chu mansion chu an chhuahsan ta vang vang mai a. Chumi hnu chuan luah tu awm lovin hun rei fe chhung chu a ding ram ta rup reng mai a ni. Kum tam pawh liam hmain Victor-a te nupa hian an luah ve leh ta a, a luah leh tu hmasa ber an ni nghe nghe a ni. Kum khat vel zet chu thil danglam engmah thleng lovin Hlim takin Manson-ah chuan Victor-a te nupa chu an khawsa a. Mahse, zan khat chuan inah chuan thil danglam tak a lo thleng ta a ni. Victor-a te nupa chu zanriah ei turin in an chhuahsan a, an chhiahhlawh pakhatin in chu a nghak a ni. Zanah chuan English tlangval ni awm tak inchhungah chuan a kal kual vel chu a hmu ta mai a. Mak ti takin a zui ru ta a, tichuan chu pa chu kal zelin inchung sang ber pindan pakhat zawnah chuan a bo ta daih mai a, chhiahhlawh pa chuan a hlau hle a ni. He pindan hi an luah tir atang khan an la hawng ngai reng reng lo va, a neitu hmasa te khan an kalh tlat a ni. A chhan pawh kan sawi tawh ang khan nasa taka room chu a sam chiamna kha a ni a. English tlangval thlarau chuan chu pindan chu a chenchilh tlat niin an sawi a ni. Thil engkim thlen dan Victor-a te nupain an hriat hnuah chuan chu mansion chu an chhuahsan zui ve ta nghal a. Heta tang chiah hian Charlie Will hi a hrang thin niin hriat a hlawh ta em em mai a ni. Mi thenkhat chuan Victor-a te luah hnuah hian hmeichhe pakhat chu a awm ve leh niin an sawi a. Mahse, he mansion chhungah hian mi pakhat kal kual vel an hmuh reng thin avangin a chhuahsan a, chumi hnuah chuan khar a ni ta reng niin an sawi bawk a ni. Kum sangkhat zakua 47 a India in zalenna a hmuh takah khan mansion chu India chhungkaw pakhat hnenah hral a ni a. A building pawn lam leh chhung lam chei dan zawng zawng chu thlak danglam a ni a, chei that vek a ni. A hming pawh thlak a ni a, thiam ang tawk a thup tlat tum a nih avang hian a hrang thin nia an sawi laia mi nen chuan a danglam tawh hle a, zawn hmuh mai pawh harsa tak a ni tawh a ni. The Haunted Tunnel, Tunnel 33, Kalka to Simla Railway hi India tlangram rel kawng lar ber pawl a ni a. A zinkawng hmun mak leh mawi tam tak hmuh tur awm te hi he rel kawng ti hming thangtu leh tourist te hip em em tute chu an ni a. Kilometre 96 a sei niin station tam tak a pal tlang bawk. He railway tlan thin train te hi a lu thlak thleng chi te an ni a, hei vang hian toy trains tiin an ko bawk thin. A awmna hi tuipui zawl atanga tehin Meter 2213 a sang a awm a ni. Kum 1998 leh 1993 inkara mi hrang hrang kaihhruaina hnuaia siam a ni a. Tichuan 1993 kumah chuan hman theia peih fel niin hawn a ni zui ta bawk a ni. Kum 2008 July ni riat khan UNESCO chuan World Heritage Site-ah a puang nghe nghe bawk. He railway hian tunnel 300 lai mai a pal tlang a, a tirah chuan tunnel te hi 700 an ni thin a. Mahse kum 1930 khan tunnel pali te chu paih then niin tunnel 300 a ni ta a ni. Heng tunnel thenkhat te hi a hrang thin a, thlarau eng emaw zatin an chenchilh niin an sawi a. Tuna kan sawi tur Simla's Baros Tunnel 33 pawh hi heng tunnel hrang an sawi zing lar ber pawl hi a ni a. Haunted Tunnel emaw Ghostly Tunnel emaw tiin an sawi lar hle bawk a ni. Baros hi Simla khawpui tenau a ni a, Himachal Pradesh state-a Salon district-a rail station te tak te pakhat a ni a. He hmunah hian Baros Tunnel pawh a awm bawk a ni. Baros Tunnel hi British engineer Colonel Baros hming chawi a phuah a ni a. A thlarau hian he tunnel hi a la chenchilh reng niin an ngai a. Hei bakah hian thlarau eng emaw zat an awm ve bawk niin an ngai bawk a. Mita hmutu leh tawngtu pawh an awm nawk tawh a ni. He tlangverh hnathawk tur hian engineer Colonel Baros chu pek a ni a. Theihtawp chu entlang chu verh tlang ngei a tum a. Fimkhur leh ngun takin thawk bawk mah sela a tisual tlat tho mai. Tlang chu a hmawr tawn tawn atangin a laia intawk tura chhinchhiahna siamin a verh tir ta a. Mahse a pawi zo ta a ni. He Colonel Burrows a tihsualah hian British sorkar chu a thinrim em em mai a. Colonel chu a hna atanga ban niin cheng khat chawi tir a ni bawk a. He pawisa inchawi tir dan mualpho thlak tak avang hian Colonel chu a lung ni lovin a rilru a na hle mai a. Tichuan, nikhat chu Colonel Barrows-a chu a ui hruaiin tunnel chhunga a lut lai chu an hmu a. Hei hi Barrows-a dam lai hmel an hmuh tawmna tur a lo ni reng a ni. Colonel Barrows-a chu an hmuh leh meuh chuan tunnel chhungah thisen nena inchiah piah nuaiin a lo let reng a, a lan dan chuan a thihna pawh a rei hmel tawh hle a ni. A bulah chuan ama silai kah ruah tawhna an chhar bawk a, a ruang hi hmuh a nih lawk loh avangin thil thlen dan engmah tak tak hriat a ni. Thuhretu awmchhun chu Colonel ui chu a ni mai a, mahse Colonel thil tawn leh an va hmuh dan ten a zir bawk avangin mahni inthat inkap hlum anga ziah a ni ta a ni. Colonel Barrows-a chu a hnathawh a hlawhtling lo mahsela a hna lo thawh tawhah theihtawp a chhuah thin avanga zahna lantir nan a hnathawhna hmun ngei chu tunnel thar te thi pawnah chuan an phum ta a ni. Colonel theih hnuah chuan tunnel siam hna chu Chief Engineer HS Harrington-a'n a thawk ve leh a. Mahse, ani pawh hi a hlawhtling bik ta chuang lo va. A tawpah Baba Balkuram chuan leiverh hna chu thawk ve lehin kum 1903 khan a hlawhtling thei ta hram a. Tichuan leiverh tantu Colonel Barrows-a hming chawiin Barrows Tunnel an vuah ta a ni. Barrows Tunnel hi a hrang nasa hle niin an sawi a. Tunnel chhungah chuan Colonel thlarau vak kual vel chu mi tam takin an hmu thin a. Au thawm mak tak tak te leh Thawm rapthlak tak tak te pawh an hre thin bawk a ni. He Haunted Tunnel thim ruih mai leh hnawng deuh churh reng mai hi finfiah tumin mimal leh a huaho te pawhin an tlawh cham chi a, ram dang atang te pawhin fiah tumin an rawn pan vang vang mai a ni. He hmuna thlarau sual awm finfiah tuma tlawhtu apiang te chuan thil mak leh danglam tak tak te thawm rapthlak pui pui te an hre thin a, thenkhat te phei chu an tum aia hma a Chulai hmun chhuahsan leh ta vawn vawn pawh an awm nawk mai a ni. Tin, sakawpui thiam leh rawngbawltu hrang hrang te pawhin Inthawina leh tawngtaina hmang te a hnawh bo pawh tum fo thin mah sela, tun thlengin he thlarau sual te hian he tunnel hi an la chhuahsan chuang lo a, thlahrang hmuh leh a thawm hria an la awm reng tho a ni. India rama hmun hming thang tak leh tourist te tlawh tam em em mai Shimla a awm a ni a, he tunnel 33 lo tlawh tawh te pawh kan kat nuk tawh mai thei. Helai hmuna thlarau chambang awm te hian enge beisei leh duh an nei a, he lei verh thim ruih maiah hian an awm reng chhan chu helai hmun i tlawh ve hlauh chuan finfiah la, i sawi kan lo ngaithla zawk dawn nia.